A bulah a lo haw dawn a amni nen crown crown a keng a hei crown lo khum bawk a ni. A luggage chu a lo chhuak phawt a kawng emah aw a feni pack a theihnghilh a a va tlan let leh ta a ni va kal rawh nau. Welcome, welcome. Lo thleng chiah ka lukhum nen i va thing ve in in theihnghilh vel a maw. Signal ka dang a theihnghilh lo a buai kha Hei naute Hei aw ti sim angai. Airplane a tlan let leh kha ngai tlat. Keng rawh ti kha. A wing zawn ah ka chhe zui chen. A ngaih lo lo a chum tur kha hei a tha kha khan ti a lawm e in a the. Kei pawh kan kan lo haw tun kan lo haw Delhi chu Lengpui zawk khan a tha zawn ah ka thu a e ka thla muang viau lo. Eh a insawn nasa smooth lo lutuk a landing kha. Enge kum khat hnuah Mizoram boruak i lo hip leh ta a enge i feeling? Bangalore a i lum zawk. Ni maw? An rawn surprise. Ka mit hmul a kau nasa lutuk. Sam zai sam zai a ka tak kulang. Hei kan vaipa hianin BYOC a hre lo a. Chips an keng a chips an keng khawm an mix a ni mai lo. Chu bak chu enge thleng tur a i rin naktuk zanah aw a then in lays a then in bingo ti vel a then in wai wai ti vel chuan ball khawm ani ani mai lo wai wai chu chips chips tho lo noodles alawm noodles alawm yeah chuan an ball dan chu engtin nge ni rin purun ania hotel ka hre la hmarcha a ni lo a ni lo mi ka tak run hi thli thawt dan zawng dik lo bawk sam a mak e. A lai hei ha a ti sawmsam inthiam e. Hei belai ta tur a ni leh a. Tunah Miss Bangalore kan lo interview ang. If ignorance is bliss.